kho pakhat mun nuam taka hian chung ko pakhat pem thar hi an lo langa Evelyn apasal red le an fapa kein te chuan in thar hi lo lu lutin hun kal to te chu thei ngilin hun hlim om tak chu an hmang chhole tran me kani Evelyn hian in chung bung ruwa vel chu lo ching felin thil siam lampang po athiam thawa wang chuan chur hi alo siam mol mul maya chuwa thil siam thara chuan an bung ro then khat te chu atar moya hetian na thomul mul la hian apasal construction site lama na thok mek chuan message hi alo thona apasal chuan an fapa ke na school kalna principalin alo phone thule an fapa chu lo valam mai tur chuan an nu hi alo hril na message hi alo niya Evelyn po chu afapa te school omna lama chuan rang tak chu na kalve ngala an school principal Miss Riley nen chuan in mu in alo felin alo polite le maya an fapa po chu alo ngai sak hle ni in a hriat boka an fapa ke na hian an school thara hian nungchang moi vak lo alo lan tira an principal hian anu bula chuan an fapa chu an omna thara hian alain adjust che lo an yarin thu te chu hrilin in adjust turin hun alama mo dewan yarin thu te chu anu chu hrila Evelyn chu afapa omna lama chon vakal phein afapa chu ama che hian alo thuwa Evelyn chuan afapa thlemna ta na atois le sak chu han phorin ke na po chu phur tak chuan motor lama chuan a hroi vele thei mai boka anu chuan thiam takin a school kalna chu nuamati ti chuan an zota ke na chuan an school thar chu nuamati lo thule zirlai no pangte chu an lakan sual thu te an zirtir tu te po an dan bik chuan lo thu te chu anu chu lo hrila Evelyn chuan afapa chu lo hnemin mi zong zong hi an lakan sual vek lo thu te a school kalna chu an khua a school traber ani thule apa nen atana thil traber ni tura an ngai chu an ti sak thin thu te chu an hrila athiam ang tok chuan afapa chu ti lung oya tu mani atuk lama chuan Evelyn hian na thopa chuan anu hi alo bemol mol maya hetia biak lai hian an doorbell chu ron ri in kongkhara hian Evelyn thian pa Uriah tong thei lo le tharau lampang be thei hi alo dinga Evelyn hian puithu na lama hian rin na thuk takaneya hemi wang hian a thian pa Uriah hi an in ti thiang hlim tur chuan alo som hi alo niya tongka a anin biak thei lo wang chuan kut zeizir chuan an lo in kom duna heti lai hian retale afapa keinete chu ina chuan an ron ho a reta chuan anu pui chu ko rangin an fapa keine chu no pangdangin lo chein anin ti boi thu te chu anu chu hrila chumi wang chuan keine chu ni thum chung school kal theilo tura suspend ani thu chu anu chu hrila red chuan anu pui ne na chuan Uriah chungchang chu zot le in anu pui chuan an in chu ti thiang hlima du thu chuan apasal chu lo hrila ma sere ta chuan chu tiang pui thu na chu arin ve lo wang chuan a thian pa Uriah chu an ina tanga hotir tur chuan atia Evelyn chuan thiam tak chuan a thian pa Uriah chu a le pekar lama local le mei tur chuan atia chumi zan chuan reta te nu pa chuan an fapa ke na chu zil havin kar ni chung chu TV le video games lampang hrim hrim khel an khap saka thula oi lo chun zom zela ni phei chuan a ayana sa a an hrem tur thu chu an fapa chuan hrila Evelyn chuan an fapa in thu oi nan le ti phur nan an chung ko a outing an nei tur thu chu hrila ke na chu phur bukaniang zinga chuan ma taka thawin anu telamu hi lai chu avakai thawa an chung ko a hun hlim om tak mana ke na ril rupo nuam taka siam chu an tumane retale Evelyn chuan an fapa mizia chu uluk tak chuan an lo chi ka Evelyn chuan an fapa chu alain adjust che lawani ti chu a hrethiama an pa reta chuan una lama mo thule reilawa alain siam rem ve vat thei arin thu chu an nu chu lo hrila reta chuan an nu tan online store a siam sak thule athil siam chi hrang hrang te chuta chuan a zor thei tur thu chu an hrila chu thu chuan an nu Evelyn chu ati lom hle ni chutia an nu pa a anin kom mol mol lai chuan an fapa ke na chu in fiamin mundanga hian alo kal bo dei maya an hanzon kwal chuan an fapa chuan rampalai lenga kongkhar ama alu omrengot hi makti mel tak hian alo ena chu kongkhar chu ina omani lova rampalai lenga chuan ama chuan lo in tungin chain hian lo in vet kolin tala chuan ain kal buka chutia kongkhar hlui to tak mai ram hnuaya lo in tung taringot chu makanti in angai na chu an hrelo hle maya
chu tianga ram hnuaia lo taringot chu tu da nge niang ti te chuan an ngei tu na te chu an mang ve na samaya evelini chu carpenter ti taka chu thing chuan amit chu la an in lama hona mantrang kaina a chu ringa reta po chuan anu puirot na chu lo pompuin chu kong khar hlui le mak tak mai chu an in lama chuan an hon ta ni thum chung zet chu kong khar hlui chei that na tan chuan Evelyn chuan hun chu manga kong khar hlui chu not ma min rong thar te chu an han hnoya a thar ang hlak chuan chu kong khar hlui chu a chua thei ta ni closet kong khar pakhat siam an ma mo lai lo ni chi bok nen chu kong khar chu reta chuan closet kong khara chuan a siam zui ta ni ke na po chu school kal thei lo tura ni thum chung an hrem na po chu top to in anu chuan a tiffin tur te chu a boi puya hemi tu ka tang hian thil dik lo chu aron thleng tana Evelyn in closet chunga kena jacket avala chu closet chung chu alo rim chet le meya arin dan chuan kena chuan ake kor ipteya thil troi thei eng thilemani ada palni chuna ngaya afa patne na chuan thil troi thei closet chunga daim ti chuna zota ani chuan eng thil ma da lo thu chuna lo changa chutia fapa in a chan ta ka chuan a phei khokrim ni tura chun ngai sakin enga wak ma chuan angai talem lova atuk le lama po thil dang lam deuh chu aron la thlen chun zom zela Evelyn dorkal hole lampang tur chuan ake kor ipte a motor cha bian phor chuan pangang tam tak mai hi aron hum chuak ru maya a hlau lutuk chuan a thil ken lai chu thlo ngalin a korte chu an check kola ma se khoya ma chuan a omle chuang box si lo chun lama thil ton te chu an pa hne na chuan an rila ke na chuan alo fiam mai ani theingem ti te chu an ngai tu aduna masela kena ti ni chu an ring chi lova reta chuan a fapa chu alo zo tur thu chu an nu chu hrila chumi zan chuan iflini chauka vakal chuan thimzinga hian piandum tak mai hi va mu in ati hlau hle maya rang tak chun lai chun ona masela chu thil chu tu dang ni lovin an fapa kena lekhi alo niya chutia thimzinga alo omringot chan an zo chuan amumang lama rampoi hlom tak main alo chiang thu chu alo hrila anu chuan chutiang ang thil hlom chu atak takan omlo thu chu hrilin mule tur chuan ti in la chu sak saka chutia fapa room a chu sana a fapa lampang alo hoi lai chuan closet kong khara tang hian kut ringot thi aron lor chuaka masela Evelyn hian chu thil lo lor chu a hmumi lo thungani atu kaloni chuan urea chu an ina chuan lo kal le in anti tur ma bak chu anti ngei thu chu aron soya in thoina ritual mumal takan nei lawani chuan an cheni na chuan thil thalo taka thleng thei ni ti chu aron hrila urea chuan an closet kong khar thar chu aron hrenghal chat maya Evelyn hne na chuan khoi tanga an nei nge ti chuan a zota Evelyn chuan ram hnoi tanga an charani thu chu alo hrila chuta chuan uraya dan chu aron danglam ngala athil ken chu han the thotin chu kong khar chuan thim thil ti theina sul na tho aken tel thu chu hrilin rang taka chu kong khar chu an lak thla ka ngai thu chu hrila ma se chu tian lak thlak ma chuan light chu aron thim ta vek maya chu thil chuan an cheni na chuan sul thim na tho chu chiang takina omani ti chu aron ti chiang ta viau mai Evelyn chuan an pa reta lo ho hne na chuan an kong khar chu an lak thla ka ngai thu chu alo hrila reta chu hetiang lampang pui thu na hian ati boi ve vak lova masela nu puin lak thla ka du tlata wang chuan puiti na po chu alo nei lem lova mase tu na tutun ni lovin kar top lama ni mai se ti chuan an nu chu alo hrila Evelyn chu man mo ril review ma se an pa man hun nga mai chu alo rem ti puya Evelyn chu an kho library a chung kalin hian kho tharna hian history danglam deuh alo thleng toem ti chu zir chian atu mani alo ngak tu hne na chuan an kho chan chin te chu zotin in hrang tele mi bodan makle danglam tak tak te a toem ti chuan chik tak chuna zota an kho lei pakhat hrang chan chin te tui chun chu hrang thu tele kumsum ni liamta a no pang engma zat mai an chin hriat tur ommi lova bo chan chin te chu alo hrila chung no pang ho bo chan chin zena article te chu mu thein alo omem ti chuna zota library ngak tu nu chuan archive lama alo thu le an zon mu vele alo thon tur thu chu hrila Evelyn chuan library lama athil hriat te chu an pa hne na chuan a hril vele chunga an nu chuan thon thu mai ataka angai nia ngain reta chuan an nu tu soi chu alo uksak lutuk lem lova a thian pa thla be pop theinia in soi uraya chuan nasa takin aril ru chu asuk sak ni in angai bokani
atuk le zinga chuan thilmak tak mai hi aron thleng le tatlat maya Evelyn in uluk taka a chei that le aronga ka that vek to kongkhar hlui chu makdeuh mai hian a hlui ngai ang che chuan lo hlui le in arong ka tharna zong zong mai chu alo khok vek maya reta te no pa in chu thil thlengan han mu chu makanti in an ronga chuan thil diklo a nge ni doni ti chuan an ngai tua dun na samaya thil thlen dan chu thil thlem pa ngai ani lo ti chu a chiang viau mai a pasal le a fapa an hna le school lama angkal hlan chuan Evelyn ni chuan in chu ti faya heti lai hian mihring ani to lo ti hriat tak mai mei cheno pang hi room chunga hian a kal kuala masela Evelyn hian a mu thei tlat lo chung mei cheno pang chu kongkhar mak tak chunga alu do chi tia chuan Evelyn ni chuan thom dang lam tak mai chu a hrezui ve nga la lau thong le thodep dep chung chuan an hong thut maya mase kha thom ron siam tu om angkha eng thil ma mu tur alo om mi lovani heti lai tak hian an fapa school kalna lampang atang chuan message an ron thona man mo tak chuan kena te school lampanga chung kalin an principal chu awa mulea kena chu inti buina lo tel le in a school no pangpui pakhat chu nataka kut lo thlakin hunrei tak chung school kal thailo turin an lo suspend le hi alo nia Evelyn chu an fapa thil ti awang chuan hre omati in thinrim treu chung chuan kena chu in lama chuan a hroi ho ta ni chumi zan chuan reta te no pa chuan an fapa chung chang chu soidunin reta chuan atuk lama tanga an fapa chu an hatho na hmuna hroi churil ruka na ha thlak takhan thokse thil dan chu a hre thiam chho mai chuan a ringa atu kaloni chuan reta chuan a fapa ke na chu construction site lama chuan na tho pui tur chuan a hroi chu ka Evelyn ni po chuan library lama tang chuan newspaper hluite chu alo dong boka chung chanchin bu hluite uluk taka chiar hnu chuan Evelyn ni ngei tu na chu a buai tamap mai no pang bozinga pakhat megi nu chu he khuwa hian alo la om ve a Evelyn ni chuan thil hriat chuwa bel in beisein megi nu te in lampang chu a zong le ta ni megi nu hne na chuan kongkhar pui mak tak mai ramhnoya chhar thu le in lama a hon thu chu hrila chu thu megi nu nan hriat chuan ameng phok on maya hetiang hian megi nu chuan a fanu chanchin chu Evelyn ni chu alo hrila kumsum ni liam ta khan he ramhnoya hian in pakhat a thina chulai hmuna chuan megi chu kal thina mitam tak soidan chuan chu in chu a hranga kal to lo tura voitam takan hrit nu po chuan megi chu aruk chuan alo vakal fo thina nikhat chu no pangdang bote ang thau chuan megi chu le to ngai mi lo turin a bo hlen ta ni megi nu ril rubei dong le thinrim chuan churam hnoya in chu a hal ta ni makdeu mayin in zong zong a kan lain a kongkhar pui chu a kang ve thei hau lo maya chu kongkhar pui chu leinoi thuk taka chuan megi nu chuan a phuma mase makdeu mayin atu ka chuan a omna nga ya chi chuan alowin tung le tlat mai ani chu male mak takani chu kongkhar pui chuan an chiana sa taka pai ni a hre in chelian tak chuan thlung betin tala chuan kala a chabi chu mi mu thelo tur chuan a thuk ru bo zui ta ni Evelyn bula chuan chu kongkhar an chedonga hon chu a thil ti sual lian ber ani thu chu hrila chu kongkhar chu ti boilovin kumsum ni chunga om to thule no pang bo po an omngai to lo thu chu a hril boka an chunga thil thleng thei an ngai tua chuan Evelyn chu lo thona hlir chuan a khat zui ngala a lo thona bel cha turin kena chu a pasal chuan aron ho tir to thu chu alo message sa an pa chu thil dan chu hril fe in an nu pa chuan manmo tak chuan in lampang chu an pandun ngala masela in an vathlen chuan kena chu mu tu reng reng alo om tlat lo kongkhar mak le danglam tak mai closet kongkhar chu alo in honga masela an fapa chu han zong viu mase an muzo reng reng lova police ne na chuan an fapa bo thu chu thlenin case te chu an faila masela Evelyn ni thinlung chungri la chuan an fapa bodan satliani lo ti chu a chiang hle thunga kumsum ni liamta a no pang bodan angchi khan an fapa chu ambawani ti chu a chiang ani a thian pa Uriah chu hrechuakin an ma ni chu apui thei takin ti in a bepop nga la Uriah chuan an inaron thlen chuan retete nu pa chuan an chunga thil thleng chung chang te an fapa mumang chung chang te le megi nuin a thil lo hril zong zong te chu an lo hril fai veka Uriah chuan chu kongkhar pui le lama chuan thim thil ti theina a om thu le
he kongkhar pui portal mang hian mihring te khovela naupang te chu an thlem lut thin alo nia Uriah chuan an fapa chu an la chan thei mai thei arin thu chu hrila chumi ti tur chuan an kongkhar pui chu a omna ngaya chi an da let le angai tur thu te chu hmuna chuan in thoina ritual neya kena man tu thlarau sual chu bek po a lak le le dan soipui chu a thei chu ringa man mo an ngai thu le una rial rei po le an fapa an lak le le theina chen chu atlem tel don ti chu a hril tel boka chumi zan la chuan kongkhar pui chu a omna ngaya chuan an ni pathum chuan an da le ta Uriah chuan in thoina ritual chu nei chun zom ngalin thu chamak pui te le symbol danglam tak te chu an ziaka chutianga engama chen ritual anei nu chuan thlarau sual gatekeeper chu arun in lara Uriah chuan kenaman tu thlarau sual bek pon du thu chuan hrila gatekeeper nena tang chuan chana chu an mu mai lawa nasa zoka ritual ang kalpui le ta ka chuan gatekeeper chuan kenaman tu chu bek chu phalsaka ma se chumi ti tur chuan kongkhar pui kalna chabi chu an sacrifice chu angai don ani Uriah chuan chu chabi chu kongkhar pui bula chun da in chu chabi po chu aron bo ngala chuta chu kongkhar pui chu ama chun run in hongin an omna le che vel chu aron thim veka Uriah chuan laltrin chu hanchi in an bul le che vela chuan kumsum ni liamta a no pang tam tak mai bo te chu an lo om thlu maya an pathum chuan chu kongkhar pui chunga chuan lutin khovel pia lampang ram chu an dai lut ta ni chu mun chu thlarau tam tak lo tan to na hlo nai na man na mun tri bai om le mun nel om lo zet mai mun hi alo nia Uriah chuan a thiam thil mang chuan kenaman tu chu an be popa kena lak le chu thil ol ai tak alo ni mel tlat lo puitling te chu enga tan ma ati lo thu le no pang te chu adu thu chu alo hril mau maya Evelyn chuan a khong ena chuan dila reta po chuan a fapa aya chuan ama chu la jok mai tur te chuan an tia ma sela kenaman tu thlarau sual chuan deu so tak hian alo nui so a chu thlarau sual chuan Evelyn ne na chuan engthil nge pek theiang ti chuan a zota Evelyn chuan engthil po ti chuan alo changa chu thlarau sual chuan an fapa ke na chu pek le chu tiama ma se pek let mana engthil po atul huna anti sakzel angai to tur thu chu a hrila no panga lo na thlen le no pang tam takan bo theina turin an pui chu ngai don ani an fapa an mu le theina turani po chuan engthil po chu an huama thlarau sual ne na chuan bon chu sanin pen tuini lovin an thlarau chuan an sign nanani an bul kongkhar chu aron in hongin keina po chu aron chuaka hliam chu anei ho lova ma se lau hle ni ti chu a hriat theiani mihring te khovela chuan an pali chuan an let le a Uriah chuan engkim mai chu a top to thu chu hrila tuna tang chuan an nun na po chu an ta ni to lovin sul thil ti theina chuan adu hun huna alak sak theia anin tiam kamna kha an zom tlat angai don bokani Uriah po chuan an khua chu a chua san to thu chu hrila atu khua lo var chuan Evelyn le keina chuan an khua chu nun thara bul tran tur chuan an chua sana ma sela an pa ber reta chu alo om nu fuala reta chuan kongkhar an chedong chu alo chei thamol mul maya chu kongkhar chu school hallway lun lai taka chuan ada saka no pang tam tak om na le lo na in na sa taka aman theina hmuna chuan chu kongkhar chu a om ta ni engthil ma sui lo chuan chulai hmuna tang chuan reta chu akal kianga thlarau sual thil ti thei tak chu chu zalenin a om le ta ni he kongkhar chunga thlarau sual hian no pang tam tak poi sui lo te chu hroi lut le in an bo satlia mai poni lovin mutur om ngai to mi lovin an bo hlen to don ani he thon thu hian zirtian a thatak chu a en tir hau lo mai a top ta